Awle, zaninah KTP Chawnpui Branch KTP Programme in hei KTP YouTube channel ah Pathian thu chah tawi sawina hun tha tak mai kan nei dawn a. Hetiang hun tha KTP buatsaia kan hmang thei hi ka lawm khawp mai a. Zaninah thu chah thui lutuk lo amaherawh chu kumina kan hun tawn te leh ringtu nun a a bikin thalaiah te pawh aniang chu chutianga kan rilrua kan ngaih pawimawh zawng te kan han sawi ve dawn a ni. A hmasain Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Johana hnena Isua Krista thupuan chhuah, thupuan bung hnih chang riat atangin chang sawm thleng kan chhiar ang. Thupuan bung hnih chang sawm chang riat atangin kan chhiar zawk ang e. Smurna khaw hnena thuchah Tin, Smurna khua a Kohhran ho tirhkoh hnenah chuan heti hian ziak rawh, Hmasa bera leh hnuhnung bera thia lo nung leh ta khan heng thu hi a sawi a ni. I hrehawmzia te, i pachhiatzia te nimahsela i hausa si a. Juda tak ni lova Setana inkhawmna inho ni zawk si a, Juda ho ten, Juda inti ho ten an sawi chhiat dan che ka hria. I tuar tur te hi hlau suh. Ngai teh, fiah i awm, in awm theih nan Diabola chuan in zinga mi thenkhat tan inah a khung dawn cheu a ni. Tin, ni sawm, hreawm in tuar ang. Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che. Thlarauin Kohhran ho hnena thu a sawi hi beng nei chuan hre rawh se. A hnehtu apiang thihhnihna chuan engmah a ti lovang a ti e tiin kan chhiar chhan chu chang sawmna thih thlengin rinawmin lo awm rawh tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che tih kha a ni. Bible chang dang Galatia bunga Chang khatna chauh, Galatia bunga chang khatna chauh kan chhiar ang. A thupuiah chuan in zalenna hum tha rawh u tih a ni. Bawi ni lo turin Krista chuan min chhuah tir kha. Chuti chuan ding nghet ula, bawi nghawngkawlah chuan tang leh tawh suh u. Chuti chuan ding nghet ula tih kha kan chhiar chhan a ni a. Helai Bible changah hianin i bawi ni lo turin, sual bawi ni lo turin Kristana min chhuah thu kan hmu a. Tichuanin a thu tawp lamah chuan bawi nghawngkawlah chuan tang leh tawh suh u tih kan hmu bawk a. Chumi inkarah chuan tun tuma kan thusawi a kan thupui tur a awm a ni. Bawi ni lo tura chhuah Krista Isua min chhuahna thu kan hmu a, bawi nghawng kawl atang leh tawh lo tura min tihna kan hmu bawk a. Chutianga kan awm theihna tur chuan ding nghet ula tih kha a awm ta a. Chu chu zaninah hian din ngheh chungchang sawi kan tum a. Tin, thupuan kan chhiarah pawh khan i hriawm an tuar tur thu te, i Smurna khaw hnenah khanin i a thente phei chu an man tir tur thu te, chi hrang hranga Diabola hnathawh avanga fian awm tur thu te kan hmu a. Amaherawh chu Thlarauin Kohhran ho hnenah thih thlengin rinawmin lo awm rawh. Tichuan, nunna lal lukhum ka pe ang che, tiin a inziak bawk a. Nunna lal lukhum chang thei tur chuan thih thleng a rinawm a tul a, chumi tur chuan nghet taka kan din kha a tul dawn a ni tih kha kan tunlai khawvel leh kan hun tawn mek nena inhmehin ka hria a, chulai chu han sawi kan tum a ni. Kan Bible chang chhiar te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Le Pathian hian i tawngtai ang. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, hei zan inah thuchah sawi turin kan inbuatsaih a. Lalpa kan ngaih pawimawh zawngte tunlai kan ram ina a tawn mek atanga ringtu tena leh thalai tena kan mamawh nia kan hriat din ngheh tlat chungchangte sawi turin kan inbuatsaih a. He kan thusawi te lo thlir a, lo ngaithlatu zawng zawng tena i ropuina te, i hnung kan zuina kawnga hlawkna kan chan ngei theihna turin kan thusawi hi mal min sawmsak ang che. Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Hei kan ramin hripui kan tuar a, tum dangah te chuan khawvel hmun hrang hrangah hri te han leng ve bawk thin mahsela, keini ang ram tena kan tawrh ve phak loh te, kan ram lama rawn lut ve ngai lem lo te a ni thin a. Tun tum erawh chu khawvel kilkhawr ber thlengin hri lengin min fan a, chulaiah chuan kan hriat angin kohhran te kan inkhawm thei lova, Kan pungkhawm thei lo va, a sikul te naupangin an kal thei lo a, college te tin kan nunphung a buai em em a ni. Biakin a reh thup a, chutih lai karah chuanin TV kal tlang te, thil chi hrang hrang hmangin Pathian rawngbawltu ten Pathian thuchah te, fak hla hmanga Pathian fakna ten rawn puang chhuak thin a ni. Chu chu tam takin kan hlawkpui awm e. Amaherawhchu chu chu tih reng theih lova ringtute mahni inchhungah emaw, mahni in Lal Isua Krista leh Pathian nena kan inzawmna kha kan vawn nun a ngai ta a. Chulaiah chu kan rilru hian tun tum kan hun tawn mekah hian a awm ve thin a. Inkhawm theih loh Bera hi tunah chuan han thlur ta ila, kan inkhawm thei lo va, engemaw Kohhran hoin serh leh sang pawimawh kan tiin inkhawm zawk te chu kan nei chungah pawh chuan Pathian faka zai te a theih lo va, hun changtu ten engemaw an ti ni mai a. I chulai karah chuanin ringtute Lal Isua Krista chanchin Pathian thu amaw, fak hla hmanga inpawl hona amaw, inkawm hona hrim hrim kan neih loh lai hian ringtuten enge kan mamawh nia kan hriata chu tuna kan sawi tur nghehna hi a ni ta a. A nghet lo berin nghehna thu kan sawi dawn a, amaherawhchu kan mamawh vek niin ka hria a, chu chu nghehna thu a kha inthlahrung lutuk lovin a nghet lo berin sawi kan tum a ni a. Hei Krismas te kan hmang a, kum danga kan hman loh ang takin chhungkuain hrileng avangin chhungkuain reh dukin kan hman a ngai a. Keimah mimal ngaihdanah chuanin kumin Krismas zet chu Krismas chhinchhiah tlak kan la sawi reng tur leh i tam tak tan phei chuan kan chhungkua min siam tha tu tur i kan la tih ngai loh chhungkua a i Krismas nia inhmuhkhawm har em em a then te chu sualna avang te a then te chu kohhrana inhman avang te khawtlanga inhman avang te a Kan nawmna tur te, khawtlang kan lo him zawkna tur atana duty a chhuah ngai te a ni a, a then chu Kohhran Krismas kan lawmna tura lengkhawm lama buai te, fatu lama buai te a ngai a. Chuvang chuan chhungkaw kima Krismas hman hi har em em mai a, chutiang chu kumin ah hian kan tawng ta a, a hlawkthlak ka ti khawp mai a, chhungkua a Krismas hei kum za chuang kan ni tawh a, ka hriat chinah chuan hetiang anga chhungkua a Krismas hman a ngaih hi ka vawikhat hriatna a ni a, chu chu Pathian hian hetiang ang kawngah hianin zirtir ruh min nei anga tite ka ngaihtuah thin a, kan thenawmah I chhungkua inkhawm taima em em mai an awm a, chuta an sawi hlawk em em mai a chu kan tlangval te inkhawm pawh a ngaihsak lo, sual kawng erawh chu zawh lutuk lem lo te pawh a tawngtai te pawh harsa han ti ve thin te pawh hetia lockdown avanga hrileng avanga chhungkua inkhawm kan han neih chuan chhungkua thu te an sawi ve thei a an ti an lawm em em mai a, chu chu hlu ta em em mai a ni. Tuna sawi kan tum taka chu a nih leh khatianga kan inkhawm theih loh khan chhungkua chauha ah chhungkua pawn a nin takah chuanin a zawng a za a han inkhawm kohhran inkhawm hun bi han zawh kim chak chak chu har em em mai a ni. Keini chhungkua pawn kan thei hauh lova. Chutiang a nih karah chuan engtin nge kan nun kha awm tak le? Chhungkaw thenkhatin hmasawn nan an hmang a, a nih leh chhungkaw thenkhat rawngbawltu thalaia inhmang em em te pawh kha engtin nge kan awm tak le? Kan inkhawm thei lova, kan committee thei lova, kan hnatlang thei lova, Pathian nena kan inzawmna kha engtin nge awm tak le? Tih laia kha inngaihtuah tulin ka hria a. Dik tak chuanin Tuna mi KTP a inhmang a naupang pawl pawh hi chhut ta ila. Kum 18 a rawn inhmang tan tir, kumin a rawn inziak lut thar tur a maw? Kumin kal ta a inziak lut chauh KTP member pawh kha chhut ta ila. Kum 18 vel chhung chu kan lo inkhawm tawh a ni. Pathian thusawi kan lo ngaithla tawh a, i kan lo zai khawm tawh a, kan lo inpawl khawm tawh a, chhung inkhawm kan lo nei tawh a. Khang zawng zawnga kha Kan nun min kai hruaitu atan kan thu ngaihthlak te kha kan hmang ta em? Vawinia inkhawm theih loh takah hian khang kan thu ngaihthlak te kha a sawt ta em? Keimahni nun hi khang khan min hruai ta em? Tih kha inngaihtuah tulin ka hria a. Chuti ni lova kan punkhawm a, kan va kal a, a lo reh a, kan punkhawm a, kan punkhawm chhan ringtu nun inzirtirna te Pathian pawla kan intih chak tawnna tura te kha a chhan taka kha a hranga kan awm a, sawh nana kan hman leh si loh chuan enge tangkaina ni ta ang le tih a kha Zainah hian ngaihtuah ngun a tulin ka hria a. Dik tak chuanin Na kum pawh hi la inkhawm thei ta lo pawh ni ila, khang kan ngaihthlak tawh zawng zawng te kha chu that pui tham a ni. Kan nun min kai hruaitu atan hianin a tawk em em turah kei chuan ka ngai a ni. Ram pakhatah missionary awm a, ziak ka chhiarah chuan chu rama kohhran dintu pawimawh tak a ni. Amaherawh chu Kristianna a luh tirh a missionary ni a, a pu luttu pawh a ni a, an man ta a. Tawngtai theih lohna hmunah dah an tum a, Pathian auh theih reng reng lohna turah tawngtai pawh phal miah lohna, a thu chhiar phei chu theih miah lohna hmunah dah turin an rel ta a. Chutah an thuthlukna a chu pan a chhan letna chu, Ka dam chhung zo hian vawi khat pawh tawngtai tawh dawn lo mah ila, Lal Isua hi kut tin ther tiat anga zau pawh hian ka hnung tawlh san tawh lo ang a ti a ni. Chutiang ang ngheh chu chak awm ve khawp mai ang. Chila kan Bible chang chhiar takah khan Bawi ni lo turin Krista Isua min chhuah thu Pathianin kan hmu a. Bawi nghawng kawlah tang leh tawh lo turin min ti a, chumi inkarah chuan ding nghet ula tih kha awm ta a ni. Din ngheh hi a rem em mai a, kei pawh ka theih lo a ni. Kan an inkhawm lo va, Kohhran lamah kan inpawl khawm lo va, tui tak maia Pathian bia han tawngtai te kha har ka ti ta tlat mai a ni. Chumi awmzia chu i hmasawn tura ringtu nghet ni tura tan lak kha Theihtawp chu hal a tul hle a ni, keimah pawh chu chu chiang takin a lang a ni. Chuvang chuanin Lal Isua'n Tirhkoh Paulana Galatia mite hnena a sawi, Ding nghet ula, a tih vawiin nia thalai ho zing atan pawh, thalai mai pawh ni lo, nu leh pa tan pawh pawimawh viauin ka hria. A ni leh Krismas te kha kan hmang thei ta lo va, kan inkhawm thei bawk lo va, inkhawm kan chak chhan kha eng a ni ta ang le? Inkhawm kan va chak chhan tak te, Christmas hman kan va chak chhan tak kha enge ni ang, ruai theh kha mi ni ang? Nge Pathian faka zai ho kha? Nge a huho a inpawl ho kan chak vanga Christmas hman chak kha kan ni? Nge i Pathian biak chak avanga I a huho a Pathian pawl chak avanga hetia kohhran ho hlim taka kan han lam te kan han zai khawm te khang kan thlam hlelh vang kha em ni ang Christmas hman kha kan chak tih kha lo inzawt ta ila. Khang kha theih ta lo pawh ni sela Lal Isua Krista hi kan chhungkua in kan chawimawi thei a, kan nunah kan chawimawi thei a ni. Tih lai hi ngaihtuah tel ta bawk ila tih kha ka rilru awm a ni. Tin, pakhat leh ah chuanin hei sorkarin dan a siam a, pawn chhuah tam loh tur, hmai tuam tur, ih mi nena inhlat a awm tur tih te, ih Christmas ah pawh chhungkua pawh chaw ei khawm loh tur tih te kha zawm lo kan awm ang em? Hang zawng zawng kha sorkarin dan a siam a ni. America rama Mizo awm pakhat chuan ti hian a sawi a, Ka thenawm pa nen nghakuai kan chiah a, chutah chuanin nghakuai kan chiahnaah chuan sangha man phal loh kha ka man a, a ti a ni. Tichuan ka thenawm pa khan sorkar hnenah min hek a, thu hretu a la tang bawk a, tichuan sorkarin min hrem a, pawisa te min chawi tir a, a ti a. Kan sawi tum taka chu an rinawm a ni. Dan lakah an rinawm a ni. An ram dan lakah khan an rinawm em em a ni. Tichuan tuna kan sawi duh a chu sorkarin pawl chhuah tam loh tur zan dar riat hnu lamah phei chuan curfew a ni an ti a, inhlata awm tur, hmai tuam tur an ti a. Min vengtu kan awm loh chuanin zalen emaw kan inti tlat mai a, dan kha kan inventir thiam lo a ni. Duty te hmuh lovah chuan awmkhawm kha pawi kan pawi kan pawisa lo a, chhungkua inlen pawh kha kan pawisa ta reng reng lo mai a, sorkar in dahna zam zawng zawnga kha min vengtu an awm loh chuan bawhpelh mai pawh kha dan bawhchhiah pawh kan inngai chuang lo, min man lo tih te kha kan insawi theihna a ni. Amaherawh chu vawiina nghehna, rinawmna kan sawi turah hi chuan han ngaihtuah chiang ta ila, ringtutena kan tih tur a ni em? Vengtu nawm loh avanga sorkar ina dan a rawn zam chhuah a, zawm loh ringawt kha kan tih tur a ni em? Chuti nih chuanin kan biak Pathian hian a hring a hranin min rawn veng si lo va, kan bulah a rawn awm reng si lo va, sual kan tih dawnin kha kha ti suh, zu kha in suh, mi rel suh, Mi that lohna lai sawi sawi suh, min rawn ti dawn si lo va. Chuvang chuanin kan inkhawm a, biakilah chuan kan va sawi lo ngei a, kan lam a lam tual a tu pawimah kan sawi lo a. Amaherawh chu kan inkhawm theih lo a, kan haw a, khang min phuartu a kha, min phuartu leh kan nun kaihruaitu tana kan hman zui si loh chuan bawi nghawng kawlah bawk kan tang leh dawn tho a ni. Kan hriat loh lai khan bawi nghawng kawlah kan tang leh dawn tho. Hmanzana Synod Revival Department in Crusade an neih tum khan thuhriltu pakhatin a sawi a ni. A dik ka ti em em mai a, chu chu langsar lo sual a ti a ni. Langsar sual hi min ti chhe tu ni lo, langsar lo sual hi min ti chhe tu ni. Tuma min hmuh loh laia Vengtu leh hmutu an awm loh laia kan nun kan hman uluk loh hian ringtu nun hi min ti chhia a ni a ti a, a dik ka ti hle mai, vawiina ka thusawi tur nen pawhin a inzul khawp mai. Chuvang chuanin vawinia hianin min lockdown a maw, Pathian thu TV kal tangin kan ngaithla thei tawh dawn lo a maw, nakum pawh kan inkhawm thei tawh dawn lo a maw pawh ni sela, Sam ziaktuin min vengtu chu Lalpa a ni, ka tlachham lo ang a ti ang khan Pathian hi inven tir ila, tumah pawng lo mah sela min vengtu chu Lalpa ni sela. Sual kan tih dawn a maw, sorkar dan kan bawhchhiat dawn a maw, local task force te emaw sipai te emaw thuneitu te pawh awm lo mah sela, min vengtu chu Lalpa a nih chuan kha khan kan nun a rinawmna a tuah a, nghehna min siam dawn a ni. Ringtu nun hi vawi lehkhat a ngheh thut theih a ni hran pah lo va. Tumah nghet ta nghal tlut hi kei chuan sawi tur ka hre lo nei chu an hre mai thei a, thalaiah pawh an ti ta ila. Enge nuam kan tih tak ber ang le thalai rawngbawlnaah hian tih kha a ni. Kein te pawh thalaiah te kan tel thin a, kan phak ang tawk tawkin kan inhmang thin a. Thalai thil tum ber nia ka hriat tak a chu kan thupui kan innghahna te nen han ngaihtuah ta ila. Ringtu nghet tak engtinge kan chher chhuah thei ang? Mi nghet engtinge kan neih thei ang? Kohhran ban nghet ni turin engtinge thalaite kan inchher chhoh thei ang tih kha a ni ta a. Thenkhat chuanin muang te pawh min tiang a, thenkhat te chuan hmanhmawh thlak lo te pawh min tiang a. Amaherawhchu ringtu nun leh naupang thanglian hi ka tehkhin thin a. Naupang Thanglian hi vawikhat chaw pek vak a lian thut thei ni ta sela chu kan pe vak vek duh ang nu leh pa te hian. Tin, vawi leh khata an piang hlima hi rawn bawk vak thut thei emaw, rawn kal thut thei emaw ni sela i nun a rang lam ngawt ang. Amaherawh chu tiang a ni hauh lo va, chaw kan bar an ei tawk te, inhnute tlem an nei a, chaw an lo ei thei a tlem tichuan an lo bawk khup thei a, an lo thu thei a, An lo ding thei a, zawi zawiin nu leh pa te dawm chuan an lo kal hret hret thei a, khatiang anga zirtir an nihna atanga nghet taka lo kal thei kha an ni ta a. Chutiang chu rinna a Lal Isua Krista rinna a din ngheh chungchang te kei pawh niin ka hria. Chu chu thalaite pawn kan mamawhin ka hria. Entir nan thusawitu pakhatin thiam tak maiin thu sawi a. Kan hall nei thatah te a Pathian biak inkhawm awm lai ten program te an siam thin a, an han sawi a ni, ngaihthlak a nuam a ni, thusawi an thiam a, ih tawngkam an thiam a ngaihthlak hi nuam em em mai a, kal te pawh tam tak chuan an chak a an kal mai a. Helaia Pathian ni chawhnu vela a kum upa tawh lamin tawng muang deuh tawh inti deuh cher chuar a khawlum si a, Pathian thu an sawi han ngaihthlak te ai kha chuanin zaithiam te nen a nuam thei ang manin Pathian thun se tawngkam nen khatiang han ngaihthlak chu kan nun pawh chawm deuh zawk hian kan hre thin a ni. Amaherawh chu tihian ngaihtuah ta ila kal zel tur leh rinawm taka nghet tak tak tura kal tur khan khawngaih tha zawk ang tih ka ngaihtuah thin a. Kei chuan Dwayne thlenga thuthlukna ka la siam deuh tho a chu. Kohhranin hun bi a siam vawn dik chat chat a, thusawi thiam lo deuh te pawh ngaihthlak hram hram a, mut chhuah deuh pawh a, nin deuh pawh a, ngaihthlak hram hram khan an thusawi khan min delh lo mahsela keimahni hian nasa takin dawh theihna te, Insum theihna te kha keimahni hianin a lo insiam a ni. Chu chu ringtu nun kan nihna tur kawngah hian a pawimawh em em mai a. He laiah chuanin han ngaithlai la, han phur hluai thin mai la, khatiang reng khan ringtu nun hi kal thei si lo ang. Chu ai chuan zawi muanga inkal chhoh hret hret a. Dik tak chuanin vawinia Pathian zarah zak lutuk lo mi hma a thusawi thei tur te, tawngtai tura han sawm a han tawngtai ve mai thei tur te hian a step a thui ve a ni. KTP ah thawhlawm khawnah min ruat a zak takin kan tia, chumi zawh tantu ah, chumi zawh ah tikhan thu tawi te an tia hreh taka kan lo tih bak bak kan lo inzir bak bak khan Mi zinga awm dan te, mipui hma thu an sawi ve mai theih dan te, thenawm khaw veng laka awm dan tur te kha min lo zirtir kha a lo ni a. Chuvang chuanin kan nghehna kawngah hian i vawinia pawh hian Krismas hlimhlawp te, kan inkhawm boruak nuam lutuk te kha thlahlel avanga inkhawm chak ngawih ngawih kan ni ang tih te kha chang chuan ka hlau thin a ni. Chuti ni lova inkhawm thei lo mah ila, Khang kan zir tawh zawng zawng te thusawi kan ngaihthlak tawh zawng zawng thil khaw nge? Vawiin hi a taka kan hman hun ni dawn lo mi? A taka hman theih hun tur a ni dawn lo mi? Chu chu inkhawm thei lo mah sela, ka thu ngaihthlak kha keimah hianin nun tir ila, tichuan chu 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 thu nungah a lo chang anga chu chuan kan nun hi min lo kaihruai sela tih hi ka duh hle mai a, thiam lo takin, tha leh mai takin chu lamah chu Kan sawi uar ve duh ni. Intlansiaknaah sa pakhat chu chak vak lo, taksa hrisel lo takin a tlan ve a ni. Mi ina minute sawm vela an thlen a kha. Darkar khat dawn hun a hmang a thleng ve hram a ni. Chawl hauh loin a theih ang tawk a zawi muangin a tlan ve a. A thleng hmasa ber tur chu pakhat nan ni ngei mai, lawmman dawng tur a ni. Amaherawhchu Ani chu thleng hnuhnung ber a, chawl miah lo na tlan a, zawi muangin a tlan a, thleng hnuhnung ber a. Chuta lawmman dawngtu chuan a lawmman dawn tangka puia chu hlan a ni. Chuta lawmman dawngtu chu ringtu tha tak mai ni a, chu pa mi damlo nat taksa hrisel lo tlan ve tang tang atanga a testimony hmuh chhuah chu ringtu nun hi tih vut vut a maw? Tih hluai emaw a lo ni lo a nih hi. Kan tum ram hi chawl miah lova thleng hram hram peih te tan chuanin lawmman hlu tak a lo awm dawn a nih hi tih kha a zir chhuak a ni. Chu chu ropui ka ti khawp mai a, i vawinia pawh hian thalai te pawh hian Krismas kan hmang thei lo a, A ni le Christmas kan chin a kan sawi eng nge kan chak chhan em em ni ta ang. Gift exchange kan tih te kha mi nge ar hem min zan kan tih te, award chi hrang hrang kan sem zan te kha Christmas kan hman chhan em mi ang. A lo ni ta pawh ni se, ruihhlo nena khawvel thil a hmun danga hman lai chuan a la tha hrim hrim e. Amaherawh chu vawiin han sawi lan kan duh tak tak a chu Christmas kan hman chhan te, Inkhawm kan chak chhan te hi Lal Isua Krista chawimawi a, kan thinlunga chawimawi kan duh vang te lo ni sela. Lal Isua Krista kan rinna kawnga kan ngheh phah sap kan duh theihna tur te lo ni sela. Tin, nichina kan han chhiar tak, bawi ni lo tura Krista Isua min chhuahna tur atana step hmasa ber he leia Lal Isuan a rawn rahna Hmasa ber Krismas a nih avang Lal Isua fak leh chawi mawi kan duhna vang te lo ni sela i tih te kha ka rilru awm a, chung te chu kan sawi duh a. Tin, a tawp lam atan chuanin han sawi lan hram kan duh a chu eng thleng nge he kan hrileng hian. min la nghawng dawn, min la phuar beh dawn ka hre hauh lo va. Amarawh chu nakumah hian engchen nge inkhawm a la theih dawn loh ka hre lo. Chulaiah chuan zanina thalaipuite, ka thalaipuite hnena thuchah kan sawi duh chu i nghet ang u, i ding nghet ang u. Sualin min rawn nam anga kan hnung lam atang te, kan sir lam atang te, kan hma lam atang, kan mit hmang te, kan beng, kan hriatna, kan ka hmang ten, kan khawih theih hmang ten sualin nasa takin min la rawn i nek dawn a ni. Chutih hunah chuanin Kha zo zai kan lo inkhawm tawh a kan thu ngaihthlak te, Sunday School a kan thu zir te hi kan nun kai hruaitu ah hmang hram hram ila, tum dang aiin kum dang kum dang zawng aiin i nangmah ah phurna awm lo ni maithei. Amaherawhchu Lal Isua Krista i rinna bawh pelh tir theitu che emaw, Lal Isua Krista be tura nangmah in ti thlahrung thei chi tur ang kha chu i ti lo hram turin tun Krismas leh kum thar vuak ve tah pawh hian chutiang ang taka ding nghet thei tura kan nun kan inbuatsaih hi tha hle ka hria a. Chungte chu ka ngai pawimawh khawp mai a, Lal Isua'n Lal lukhum min pek theih dan tur chu thih thlenga rinawma lo lo awm ve tang tang kha a nih vangin thih thlenga rinawma awm a, bawi nghawng kawla kan tan leh tawh lawm tura chuti chuan ding nghet ula tirhkoh Paula'n Galatia mite a ti ang a, Din ngheh tlat hi a pawimawh khawp mai. Billy Graham-a la sawi ka hre reng thin a. Tawngtai hi a position aina tawngtaitu rilru pawimawh zawk a tia a dik ka ring. Mite angin i cham tui tuah thiam lo pawh a ni thei a, mite angin a tlawrh hluah pawh a ni ti thiam lo a ni thei. Amaherawhchu Lalpa tan Isua rinawm taka zui ka tum tawh. Ka hawi kir tawh lawng tih ringawt pawn tawngtai la, chu chu nangmah nunah a taka i bawh zui phawt chuan chu chu a hlu a, Pathian hruai duh zawng tak pawh niin ka ring. Chu chu kan nun kai hruaitu a kan hman theih a tha khawp mai. A tawp ber atan chuan Israel ram khu mithiamten an sawi thin a thla ler an ti a. Amaherawh chu tunah chuan ngaw te khu tam tawh a, an grep te lah hun lian hlawm khawp a, hei YouTube ah te TV te ka lo en thin a, Israel ram zin ten an ram that zia te tin a hmun a awm mek an Mizo unau te pawn an sawi ka hre thin a, an thlai that duh zia te i heng lai te hi ngaw a niam a, thla ler a nia hma chuan tunah chuan ngaw an chan tir tawh a an ti a, an sawi thin a ni. Tam tak chuan a Pathian in khawizu leh hnute tui luanna ram a tih ka nan ram kha nia, Malasawm alawm an ti ni mai thei a, a dik ka pawm thlap. Amaherawh chu Pathian in vawikhat ang ngaw a rawn siam thut ka ring lem lo. A rama cheng ten zawi zawi a Pathian malsawm ram Kanaan ram an luah kha an chei bawl a, Tichuan hmun nuamah an siam niin ka ngai a kei chuan. Chutiang chiah chuan keini pawh Lal Isua Krista in bawi ni lo turin, zalen tawh turin, sual laka ta, sual i lamin bawi tawh lo turin, zalen kan nih theih tawhna turin i Krista Isua min chhuah tir ta a. Chu kan zalenna he kan taksa hi Pathian malsawm ram Kanaan ram a nih theihna tur chuanin kan cheibawl ve ngai dawn ta a ni. Zawi zawia Pathian duhzawng a lo than len theihna tur atana zawi zawia kan than len theihna tur vawi leh khatah i thusawi turin i ding chhuak thut ngam lo ang. Vawi leh khatah i Pathian thu hriat zawng zawng kha i puang chhuak thut ngam lo ang. Vawi leh khatah i chak thut miah lo ang. Amaherawh chu zawi zawia i cheibawl khan, Pathian duh zawng anga zawi zawia khate i cheibawl khan nangmahah chakna i hriat loh laiin Pathian rawn dah dawn a ni. A tawp berah chuan ramngaw in pakhat teh khin thu kan sawi leh lawk ang a. Pa pakhat ramngawah a tlan lut a, a bo va. A vak a vak a, a tawpah tlai thim tawh lamah in chhe deuh mai a va hmu a. Chutah chuan a A lut a khua thim zui a riak ta a. Zingah an harh chu a lo bal em em mai a, kal ngaihna hre tawh si lo a. Tichuan a theih ang angin a bal zualpui chu an thian fai a, in kha an thawm tha thet thet a. A awm rei tial tial a, a bal a hmu hnem tial tial a. Tichuan a tawpah phei chuanin i fai tha tak mai khan a thiam ta a, chutiang deuh chu ni. Lal Isua Krista hnenah ding nghet turin rinawm taka Isua zui ka tum ta, ka hawi kir tawh lo ang tiin inhlan ve ila. Tichuan zawi zawiin kan ke pen ila, vawiina ka nun a hnawk lo a ka hriat chuan hnawk kan paih thla hret hret ang a, kan dam chhung zawngin hnawk paih tur awm ang keimahnia bawlhhlawh kan inhmu hnem tial tial ang a, Lal Isua Krista kan hnaih tial tial tihna a ni mai a. Lal Isua Krista chu eng a ni a, thianghlim a ni a, Pathian chu eng a si a, thianghlim bawk si a, amah sual reng reng a awm lo a, chumi kan hnaih tual tual chuan kan bawlhhlawh zia kan inhmu tual tual ang a, keimahni a paih then ngai a tam tual tual a kan paih tet tet ang a, amaherawh chu mite chuan min hmu thianghlim tual tual ve thung ang a, chutiang chuan zawi zawi a thih thleng a rinawm a, nunna lal lukhum chang ve thei tura Kan nun kan hman theihna tur leh bawi nghawng kal atang leh tawh lo tura nghet taka kan din theihna turin kan thusawi te Lalpan kan zah tan lam min sawmsak rawh se. Amen.